thir tu le ngai thatu zong zong te in zawa in chibai le ve kule le tun tuma idol chung chang bok kan khel lenga top 7 chung chang ka ngai dan top 7 ho chung chang ka ngai dan le idol hrim tun idol season riat mizo idol season riat chung chang ka ngai dan karan tar lang don ani le ma saberin top 7 ho chung chang hi kan soi ma sanga top 7 hi an thatto khop maya an zai thiam hlom khop maya an ma ni zinga top 5 lut tur hi tu nge kan chiang lova result puan alani lo wangin rin thu bak hi soi thei kan nei lova kepon top 5 lut turarin kan ei ani ma sela soi thiam hara kan ti domi viewers a ain nga awangin soi thiam hi har em mai ni tu nge lut tur hi kan selova ma sela thiam ti zong le engemo zonga viewers mark ni lo zonga engemo zat stethan emoni sela chuan lut tur hi rin kaneya top 5 lut tur hi ma sela viewers a nga wangin soi thiam har ka ti to kha chuti chung chuan lut turarin zai thiam wang ngor engemo wang ni sela chuan lut turarin chukane ani chung ho panga karan soidon ani top 5 turarin pakhatna lal nei pui cham ring lal nei pui hi karing khop mai top 5 lut turin chan chu ani hi o hi belchian dol ka tia hetiang ai thak thuta thiam nichia lo ma sela a thiam rolin mi tam tak za chuan thiam kan ti vek lawang ti karinga chuwang chuan a thiam in tilo te po hian ngai thlangunula a belchian dol zia hi a belchian dol em mai ni ti hi in se chuakin karinga he nu hi zai thiam ani hi ani tluka lut turi om lawani hi in ti mai thei chutiang khopa belchian dol ani a wat tin hi mai ngai lo uluk vek khani tlat maya chuwang chuan nei pui hi alut chho hian karinga ani hi zai thiam na deuh zai thiam na thuru ka neya mi in he hla hi chu ka thiam lo ni ka zai tha thei mi alo ka sak hian ka zai tha thei mi alo tia an nu chon nu te po hi nei pui hi chuan a chei moi thiamin karinga aron sa thei hian karing tlatani he hla hi he tiang khopian lo thani mo an ti thei tur khopin aron sa chuak thei zel hian karinga chu talented na mani mi tluk lo na an ti don mi an tluk mai thei lo na pathiani na ma a talena lo pek ve ni te po hian ka sia a tluk tumin engang point mi in try ma sela an tluk thei don lo ti hi tluk thei lo na thuru khian ai ani ti hi ka soidu boka chuan ani hi top 5 lut turin karing tlatani chuan panina Emanuela lalrem ro ta te kan ti don Emanuela nia ming pum hi ka khelawa Emanuela ania ani hi top 5 lut turin ka da sa mak le boka chan chu he pa hi zai thiam na deuh hi nei ani mi tam tak chuan in chi kherlo mai thei ma sela a o hit tuai o ani hi ten tia a mun then khata he pa hi tuai mi alo ani an enula apian pui zia hrim hi ni vea ani te hi zai thiama planet dang atang local nge moni ti thei hial tur khopin a zai thiam
in azai dang dai ani o hi dang dai ani he tiang o hi kala mungai lo kala fengai lo ani ke chuan tun ma po hian he tiang o hi la chuang ngai lova zai thiam kan ti te po hi mizo o te po hi ang lo ka tia sap english lampang o te po hi pol leglek te ka tia azai thiam dan hi aturu mani he pa po hi at namai lo adang dai midang dai thlang don la chuan an thlang sa ngal maya dang dai ba ka zai thiam tel tlat ania azai hian min oi min ne em mai ni ani po hi nei pui teng deuh hian mi sak thiam lo te poi sathiam mai zel hian karing tlat ani he pa po hian sak thiam lo tak tak po hian nei in karing lova a hla zira in herrem thiam mi hini karing tlat mai ni ahlas he hla hi saro anti po hi sathei mai zel hini mela ani tan hi chuan sak thei lo tak tak hi om mel lo tlat mai azai thiam ka tia he pa po hi alut chhoin karinga zai thiam wang ngor ngor ni ta se masela viewers lampangai nga wangin nei puite Emmanuel te po hi engean din mun tur riat ala ni lo ma sela zai thiam wang ngor ngor emo performance strat wang te tlin wang te ni se chu an lut chhoin karing tlat chuan pathum na vuani kha azai thiam ka tia henu poi thiam takani henu zai thiam dan poi asang lama hian o he moi tlat maya ma selas chutilua sang chu azovak lo ani he nu poyan asang lu tuk hi chu zo lo ma sela enge mo chen hi chu asang laya moi deuh na riau hi ne ya o hian chuan lung hi kwai mi lung hi kwai thiam em maya a opek dan hian chu thiam na em ania he nu po hi sial na riau hian e ni a sial lu tu kani he nu po hi a sial big em ani a o hi a sial kan tiang chi zai thiam ni lon a sial zai thiam ba ka a sial kan ti dom mi chu tiang chi chu ni he nu po hi chuan top 5 lu turin karing ani he nu po hi chuan pathum ani to palina Sylvia henu hi zai thiam lutuk chuni lo ani henu hi ka khiat dan kan soinga thiam lutuk ka ti lo ge chuan a van ne ya tling sang ni te hian ka khia a chuan idol hi kan soi lokanga kumtin mai hian idol kan thlan dana hian thil pakhat common deuh mai hi oma chu mel thakwata kan ti don mi khatiang deuh kha om ani idola ka khiat dan chuan mizo idol kan thlana piang emo icon te poni thawa mel thakwata hi om ve thin zai thiam vak lo ma sela zai hi zei riau si performance tha thei viau si hi anom tlat chu ka khia ke chuan chu tiang chuan ka khia a an zai thiam vak lo na chungin an mel te lo zia a he tiang ho hi performance hian nei tha thei em le nga la zai hian zei em le nga la han lak don lo hian performance lampanga te engemaw a mi hian ne riau zelmaya an ming hi soitai la tun malama po sara lal ngayomi te po zai thiam ka tivak lo ge chuan soibol bol mai don ni sara lal ngayomi te mel thakwa ta lut ka ti ho kan sei lang chawanga ka khiat chin khial lo te po tam tak ka nei an ming ma silan mela ka khian ming hi ka lo kher lo wa tam tak ka he to ni he tiang hi saralal ngayomi ania chuan lomi khiang te ani boka zai thiam mi alo lut chho hian tam
chuan Sylvia yani boka midang te po hi chu tiang a lu tan tam khopani ma selan ming ka seng to lo a tiang kha kalo mu dan thina ne idol le icon te chu bang chuan henu po hi zat kota point a lu tang ka ti top mai viewers hi nga vak lo ma sela viewers a eng chen ngai nga chu ka hremi alwa zat kota chuan a lu thim simin ka ringa viewers a nga vak lo ni point zat te hian an du in ka hria a henu hi chu tlin ka ring tlat chan chu che sual chungpo tling chho hi ni tlat maya a che sual na kan en let thina ni lo deuh ani lo mo hei chu lutuk mama lo mo ka tia voi khat la sual pon lo voi ni voi khat na la suala a voi ni na chang le kha la sual le a voi thum na a an la fu chau khani tlat maya kha enge om zia a tiang ema moi lo chu tlang na thaman lo mo ka tia chuan dam lo wang te he tiang thil hi chu tlang na tham hi nin ka hria a hei po hi tlang na tham ngoi ani kha mi thian ten serious line ama chunga va serious lo tlat hi apoi thui tlata chu poi mai ni chuan henu poi top 5 alu tin karinga zai thiam chu ka di mi alo ke chuan ma sela mel thakwa tai na lu don ti hi kan sai du lo ka ni top 5 chuan pathum pali panga pakhat om to a din sang ngei mai kha hepa hi dang dai deuh mai hi nia a mel te zai thiam mel hi puwak lawa ma sela zai thiam em maya hepa poi sial katia a o hi sial tlatani mi tam tak chuan a zai thiam lo in ti mai thei ma sela zai thiam na thuruk in phum ru hi nei tlat mai ni mi ne theina riau hi neya dang dai deuh mai o dang dai hi om to lawanga kan ti po hian o dang dai hi ron chuak zel maya idol le icon an ti piang in he pa po hi tun ma tu manan nei ngai lo engemo hi ron nei tlat maya zaidan style tela hi style aron phua thiam thei khop maya han ti dang lam vel han ti ki koi vel hi thiam mai ni chutiang khopa thiam chuni le a henu he pa hi chuan top 5 alu chhoin karinga he pa po hi alu lo ni chuan ka ui viau don ani he pa po hi top 5 hi phu ngoi ka ti chuan hei zong hian lutin karinga Sylvia nei pui Emmanuela chuan vuani din sanga a zong khan lutin karinga Sylvia hi soi tong khan in ngai dan lo ka lo soi ani point lo khe thiamanga ka ngai dan ka ron soi ani maya a owa hian engemo flat le sa phi ka mun em mai ni flat le sa phet tam em mai ni a owa hian an bel chian hian zai thiam chuni lo ani ka ti du ani zai zei ani zai thiam ani lo zai zei ani ka ti thung ani chuan thakima hi top 5 atla karing tlat maya a zai thiam lo chu ni mi a lo he pa hi zai thiam lut tuk mai hi nia a o hi a sial bukama sela a o ang onei hian tam to khop mai mi zo zinga hian ani hi dang dai vak lowa a o ang onei an tam to ni mi pa o kan tiang chi he tiang o hi nei hi tlat maya he mi huang chunga hi chuan an tam to ni mi zo zinga he mi huang chunga om hi chuwang chuan
a common katia o hi kan en wang hian top 7 te zinga hian pai tura ui deuh ka ui deuh ho hi top 5 lut tura karon soi khani maya chuan pai thei tur om kan zon wang hian o common dewa ka ngai thakima hi azai thiam lo chu ni mi alo zai thiam chu ni reng mai ma sela a o he common deuh nge mani o ka ti awangin top 5 lut turin karing lo deuh tlat mai ni ma sela viewers anga antia he pa hi a boi thla ka ni hi chuan zomuana ani le boka zomuana po hi lut alu hi karing vak lawa ma sela viewers hian nga le khopa hepa po hian viewers lampanga hian chanan la a buai thla ka ni he tiang hi viewers a an ti tlat tawangin chuan soi thui thei vak lawa zomuana hi ka ngai dan kan senga ani hi zai thiam deuh mai hi ni biak muana te o lampang hi nei tlata pa hian chuan albatross singer o te po he neya khatiang khania hei po he o hi common to ka tiami zo zinga chuan dang dai vak lo ni chuwang chuan tlaturin kalau da sa top maya viewers hinga an tiama viewers lampanga ron englo chuan ron lut thut thei thowa ama wangin zai thiam deuh chun tlak mel ani viewers anga view chuan khatiang kha ani tlat mai buai thlak ani zai thiam hi chu thavak lo viewers nga ho hian an nek thadu khop maya buai thlak ani atiang khania tun tum idol top 7 lut top 5 lut chhole tur kan soi tak te kha nei pui ania Emmanuela Vuani Silviai din sanga panga zong khania chuan idol sim ka ngai dan kan soinga khovelan changkanga YouTube lama sum don na te hi kan setan to chung te wang chuan YouTube lampanga viewers nga te subscribe nga te khatiang ho khakarin tlan siak na ani to wangin khatiang ho khakarin tlan siak na ani to wangin kan sum don luat na hian kan sum don luat na lama hian mi ril ru kan tina ang ti te poi hlawama idol zonet lampang po hi an film khur hi ngai ka ti em maya an sum don luata mi ril ru hi te yan lo tinanga nakina kan maba khia thawak lawang ti hi hlawam khop maya chu poi thui theyan ni zai thiam kan thlangani chuan viewers mi pui vote han nga vak hi a fu berlo mai thei boka zai thiam hi chuak thei don lo tlat hian a hriata chung khat nga emo poisa te poina in lei tlin thei mai don tlat maya chuwang chuan poisa in lei tlin vata youtuber ni vata youtuber sum don hi a fin thak em maya chutiang chu vat thei na chan si om tlat maya zai thiam ho tan hian tuna tling ho tan hian khang wang te khan boi thak deuh mai hi oma film khur chunga yani ka tia chuan zai thiam than hi film khur hingai ni hingan soidua zonet po hian tuna hian viewers hi tam tak hian nei pha dona subscriber te po tam tak hian nei pha don
chung te wang chuan mi pui vote te pon ti ani ka ringa heng hi that rol in than lo na kong hi ani tlata mi ril ru hi te an lo tina palang ti lawama chung wang chuan tuna kan soi tak te kha ani sela idol than chung changa po kan zai thiam ti zong ten lo tla khian ril ru hin na du em mai ma sela mi pui tele zat steril ru hian an lo wangin a thlang tu te thu ani miao wangin thlang tu ten tla se an ti hin tlamaya ma se mi pui vote ani chuan le thu hran ania hei heng tlatura kan soi tak te kha min ngai dan lo ka lo soi ani point mi lo hre thiam ula ka ngai dan ka ron soi ani maya tling tura karin te po hi ka ngai dan ka ron soi ani maya ang khai lo hriat thiam na kan ngen le bok ani e ti khan kan du to ka nga tling tura karin ho hi lo tling ngei turin du sakna kan hlan nga la chuan tlatura karin kan soi tak te po hi mi lo hre thiam sela ti hi kan du bok ani ka ngai dan kan soi ani e le is a vain emang tha vek ule